Ole tunchu video chuan recap nilawin true story lam karon seidona Nuthlawi Vânga Lalram chan taking Edward chanchin hi lo ngai thahawang amasa in channel kha minlo subscribe sakle chheula like le share po minlo ti sakle chheu don nia June ni somni pathum kumsang kha zaria somkwa pali ni in British Lalram tingning tu tur no te pakhatalo pianga Aminga tan chuan Edward Albert Christian George Andrew Patrick David ti chu an sata ani ama saber hi apu Edward the 6 ming joy phwan ni in Albert ti hi api Victoria pasal ming ani a Christian ti hi Denmark lal ming ani atop lam pali te hi England Scotland Ireland le Wales ami thiang hlim te ming joy phwa an ni bok ani an shatlar dan ber chuan Edward ti 80 ani a Edward hi no pangdang angin school akal velawa an ina po Hanselan anaw nen lekha azirtir thin ani apa hi mi fel le kher tak ni in afapa hi ama angni se ati awangin thunun na khau tak noya enkol thina apa mel hmuh po hi adu ngai lo play roller on ni chautir hian long se paya lutin Osborne College ha training ni in athiam lo pola atelawangin apa chon na hauna sa the hlea kumsang kha zakwa le soma apu Edward thina awang chuan na pa chuan lalber ni na achelta ani ama po Duke of Cornwalls ron ni ve ngalin anua Prince of Wales aron ni ve le a Prince of Wales silal thutlenga thutur te in kona ani kumsom ni aron ni kumchan khovel sarkar lian ral indo turin anin po acha meka hemi indo na hian Britain le German indo na ni deuh bikin anaw Mary chahlo nu po German mi ani wangin a om renga rem to lawa chu wangin mitui nen anin thla pha ta hial ani rom indo laya ina tom reng chu Edward chuan dolawin apa phalna ngenin indo na hmuna chuan akal ve ta a mase sarkar chuan hmel makuta atan chuan hlau ber ani indo puizo hnuwa chuan lal ai o alom thusoi turin a hnung zui tu mi somhnih nen Canada, America, New Zealand le Australia a kalin kumsa khazakwa somhni pakhata India ram aron tlota a hemi kum hian India chuan Mahatma Gandhi roina hnuaya British sarkar peitlak an tum lai vel ni in India ram ron tlo chu a hupur hle mase abei se aero puin choi moina adong ta choka ama po in mak ati hle mai sarkar thilwang chuan rambung somli panga lai tlo in azin kong zong zong bel khom hi mel noi khat singa atling hialani kumsang kha zakwa somthum pakhat kum hian anaw George nen Melton Mowbray rama sapela kalin an thlenna ina hian Simpson le anupui Wallis te po chu lo thleng ve in hemi tum hi Wallis nena anin ton tan na le anin kara hmangai na alo pian chhuah dan chu ani Wallis te hi Londona in te takte nein Edward chuan hun ol ane piangin avato thin ani Wallis hian erong bola thiam hlea asiam ani phot chuan Edward hian tuiti takin a thin ani Wallis hi thir hip theina ni ang mai hian mi a hip thea Edward po hi a hip tang hne hle mai Wallis hi ngai dan tlang taka soi chhuak mi ni in chumi wang chuan Edward hian a ngai san pha hle bok chutiang chuan hun le ni te in her liam zelin an pahnih in hmangai na po chu azwal zela in ne hial ron du to in ma se har sen tam taka omdon ti chu an hailo hle ama sabera chuan Wallis hian a pasal hi a chet nge angaya chu court in arem ti phot angaya ni pahni na chuan Wallis silal thla ani lo awangin rorel tu te phalna lo chuan Edward hian nupuya ani theilo ani chuti lai mek chuan a pa King George chu aboral ta thota lal ni na chu Edward kuta atlata ani ahnuwa chuan Wallis nena anin kar po chu adar chak hlea cabinet ngai to ngai hial khopina dar chaka Wallis in a pasal a chen chu court in remati saka mase tharuk chung chu pasal dang ne lo turin an ti ani borak so sang zel chuan sarkar ho tu te ngai dana chuan Wallis hian England chhuah san se chu thaber ni in an soya arukin French rama an kaltir ani King Edward po chuan ti thevak ani chuang lawa Lalram ven him chu a hna ani wangpo ani yang chu a beidon hnuwa chuan morganic in ne dan tala in ne narem ti sakturin tilna a theluta morganic in ne dana chuan hmeichhia chu lal nupui chu ani anga maselal nu ero ani thelawang an fa te pon apa lal na ro zong zong an lua thelo tur chu ni in
mase chu po chu sarkar lamin an rem ti sak chuang lawa atira khan Prime Minister Baldwin chuan ru thlantur pathum ani thu shilin chung chu pakhatna chuan walis hi inei lo the pahnina a minister terem ti na lalawin inei the pathumna lal thuthleng I thla the heng ho hi shilin pakhatna thlang turin ati a cabinet te dudan ani thu po shil ngalin Edward chuan po Baldwin lal kani emo nilo emo walis hi nupui ani nge katum ani lal thuthleng po ka thla mayang ati ta dai maya Prime Minister le Archbishop of Canterbury te pahnih hi Edward an walis ani do dal tu te anni Federal Council of Evangelical Free Churches a moderator le secretary te ero changthar nun hrethiamin Edward an thlop ve thung zana chuan Edward chu in ngai to in hmalam hun te angai to hnuwa po athutluk na chu angai bok alania Prime Minister nen ani hnialani chuan thil thalo ala thleng don ti po chu a hmai lo ahma khwa ngai to in mipui zinga ama support tu zong se chuan ama thlop tu anga don ti po chu a shevek ma se twal chung boina bak achok chhuak don lo ti sha in lal thuthleng ti hmel hem ai chuan British lalram le ro puina zongzong chu thlazai rel mai chu thaber tura asya ani ti chuan kumsang khazakwa chomthum paruk December ni som paruk nia chuan ni tlaseng lo ramro relna lal thuthleng thla na tur cabinet lekha a chuan a hming ziakin shatpui tu a chuan a unau te po chuan an ziak ve ta a British Indona long HMS Fury a chuangin England ram moi tak chu hnuk ul cheuh chungin a thla lian ta ani